Chibai ule, Naupang Pual channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Tun tum chu thawnthu zirtir nei tha tak, nu hmangaihna chungchang leh kan eitur chaw tih nawmnah pawizia inzirtirna thawnthu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Amanda-i chu nula hmeltha tak niin khawte tak te a in tla bal tawh takah a nu nen an khawsa ve naw naw a. Amanda-i nu chu a fanu a enkawl nan leh a duhzawng te a leisak zel theih nan rim takin hna a thawk thin a. Ramhnuaiah te kalin thing hralh tur te a la khawm thin a ni. Amanda-i chu a tet te atanga duat sual a nih avangin a chapavin a sual hle a. Ni khat chu Amandai chu bazar-ah kalin a let lehlam chuan chhangthawp hi bawm te tak te ah a khai hawng a. Chung lai vela lo awm ve midangte chuan amah an lo hmuh ve leh inhrilh ru sap sapin nu pakhat chuan a thiannu hnenah chuan, Enteh, Saw balh a hlauh em avangin dingdi hlipa a kal leh tawh saw hmuh a van hrehawm tak em, a ti a. A thiannu chuan, Ni ngawt mai, rim taka hna thawk thin a nu saw a khawngaihthlak asin. A nu rilru hi a na ve thei ngawt ang, a lo ti ve leh a. Chung thu te chu Amanda-i chuan lo hre ve vekin a thinrimin rang takin inah a hawng nghal a. A kawr chung chu phelhin chhuatah a paih thuai a, a rap hrual nawk nawk mai a ni. A thinrim em avangin a hmaite chu sen ṭawn ṭawnin a nu hnenah chuan, Tun aṭang chuan bazarah sawn mi nuih zat a, an sawisel luai luai ni turin ka kal tawh ngai lovang, keimah aia an ṭhat bikna a awm chai si lova. He kawr ka rah hrual theih ang a, anni ho saw ka rap hrual thei a nih chuan ka kal nawn leh mahna, a ti a. A nu chuan pawi tih hmel zet hian a fanu chu a rawn pan hnai a, a hnenah chuan, Amanda, i tan liau liau a ka siam kawr chung kha, ka thinlung i rah hrual ang chiahin i rap hrual a ni. Kan ri theih vanga ka bulah hian i awm duh lo a nih chuan i kal bo thei ang, tiin rilru na tak chungin kawngkhar chu an kawk a. Amandai chuan lungngaihna chang pawh a hre lo. Hlim takin a nu bulah chuan, He khaw rethei tak hi ka chhuahsan thei tak tak ang maw? an ti a. A nu chuan, Thei teh reng mai, khawpuiah sawn chhungkaw hausa tak, vanduaithlak taka an fanu chan ta an awm a. An tum loh deuha i hmel an hmuh khan an fanu boral ta i an em avangin an rilru i hneh hle a. Fa anga lak che a, nangmah enkawla i duhzawng apiang tihsak che an inhuam a ni. He i nu rethei tak bulah hian i khawsa duh tawh lo a nih chuan an hnenah chuan i kal thei ang, a ti a. Amandai chuan, A van lawmawm tak, a tawpah chuan ka nun dan ka thlak thei dawn e. He khaw rethei takah hian ka awm reng a tul tawh lo ve, a ti a. A nu chuan chhang tawh lovin rilru nat hmel zetin a kun ngai a. Reiloteah Amanda-i pawh chhungkaw hausa tak te chuan fa angin an la ta a. An duatin an enkawl tha hle a. Ani pawh in nuam takah hlim takin a cheng a, chhiahhlawh tam tak a nei bawk a ni. Nikhat chu Amanda-i chuan a pindan a tifai a. Chutih lai tak chuan a nu leh pa thar te chuan kawngkhar rawn kik dat dat in pindanah chuan an rawn lut a. A nu thar chuan, Amanda, i nu i va tlawh a tha in ka hria, a ngai thei hle che niin ka lo hria a, a ti a. A pa chuan, Ni e, i chuanna tur sakawr pawh kan peih fel vek tawh e, fimkhur takin i kal dawn nia, a ti a. Amandai chuan a nu tlawh chu duh lo hle mah se, a mize tha lo tak te thup nan, thu awih hmel taka a lan theih nan tiin hlim hmel takin a chhungte thu chu a awih der mai mai a ni. An khaw lam panin sakawr chungah a chuang a, an khaw bul lawk ramhnuai a thlen chuan a nu in kawr ṭet leh bal tak ha chunga thing tuah tur a la khawm lai chu a hmu fuh a. A nu lan dan leh a hmel tar tawh tak chu a zahpui hle a. A rilru chuan, Tunah chuan mi tha fa ka ni tawh a, hetiang nu hmelchhia leh bal hi engtin nge ka nu atan ka pawm theih tawh ang? tiin reilo te a inngaihtuah a, sakawr chu inher tirin a nu chu a tlansan daih a ni. A tlan liam tur chu a nu in lo hmu hmanin a rawn au zui lawm lawm a. Amanda, ka fanu duh tak Amanda an tih pawn Amandai chu a rawn hawi kir tawh lo. Tichuan hun te chu kal ve zelin Krismas a lo thlen dawn chuan Amandai chu a nu leh pa ten Krismas thilpek tam tak an lei sak teuh va. A nu chu hlim taka kuah chuk chukin, Ka van lawm tak em! He khawvela fanu vannei ber ka ni e, a ti a. A chhungte chuan Christmas tree mawi leh lian tak, ball leh dar te tak te te, mawi leh nalh tak taka chei khah vek chu an siamsak bawk a. Christmas tree chu mawi a tiin a ngaina em em a, chuvang chuan nitinin a thlir ziah zel a ni. A rilru chuan, A van nuam tak em, tun atang chuan ka nun hi hlimna hlirin a khat tawh ang, a ti a. Nikhat chu a nu thar chu a bulah rawn kalin Amanda-i chu a rawn bia a. A hnenah chuan, Amanda, Christmas a thleng tep tawh a, i nu tan chhangthawp ka ursak hi va pe ta che. Amah tlawh turin i duh chuan i cham thei bawk ang, a ngai viau tawh ang che, tiin chhangthawp bawm chu an pe a. Amandai chuan duh lo viau mah se thu awih hmel taka lan a duh avangin a nu thar hnenah chuan, Aw le, ka nu tlawh tura in phalna lak ka lo tum mek a, mahse hei engkim i lo peih fel vek zawk a, khawvela mi fel ber i ni, an ti a. A nu thar chuan, Nang pawh nula fel tak i ni e, hmanhmawh la kal thuai thuai rawh, i tlai hlauh ang e. Nimin khan vur thli a tleh avangin kawng a nal em em a, chuvang chuan sakawrin a kal theih loh a ni, a ti a. Amandai chuan chhangthawp bawm chu la in a nu thar chu a mang tha a, an khaw lam panin a chhuak ta a ni. Kalkawngah chuan thinrim takin vur zingah chuan dingdi hlipin a kal a. Amah leh amah chu inbiain, Ka van vanduai bik tak, engvangin nge kan inthar nuam taka awm lova, kan inhlui chhe zeta ka kir a ngaih. Heng vur te hian ka pheikhawk ti bal vekin ka ke hmawr pawh a ti vawt vek alawm, an ti a. A ke vawt leh a pheikhawk balin a tih buai lai chuan Amandai chuan a chhangthawp bawm ken chu an en a, ngaihtuahna maksak tak a nei ta a. Chhangthawp te chu la chhuakin a kalna tur vur chungah a dah a. A ke vur laka venhim nan leh a pheikhawk a balh loh nan chhangthawp chu a rap zel a. Mahse chhangthawp pathumna an rap chiah chu lei chu rawn khi phawkin Amanda-i chu puk thuk takah a tla lut ta a ni. Chu puk chu ramhuai chenna puk niin a thimin a rim pawh a chhe hle a. Amanda-i chu hlavin a khur der der mai a ni. Khawnge ka awm? Tunge min rawn pawt thla tu kha? a ti a. A sawi zawh ve leh puk chu rawn eng thutin a hmaah chuan ramhuai lian leh sual hmel tak a lo ding zun a. Ramhuai chuan, Nang thil sual ti tu nu, heta hi ka awm e. Chaw hi Pathian thil thlawn pek a ni a, mahse nang chuan rahchhanah i hmang mai mai a. Engvangin nge chhangthawp te kha i rah? Tunah min hrilh nghal rawh, a ti a. Amandai chuan, Vur kha a balin a nal em em a, chhangthawp te kha ka rah loh chuan ka pheikhawk mawi tak hi a bal dawn asin. Bakah ka nu in chhangthawp khatiang zat zat kha a ei thei lo tawp ang. Amahin in chhe deuhah a khawsa a, chhangte kha tlem te la chhuakin ka hmang mai chauh alawm, chu zawng chu a ni mai e, a lo ti a. Inthiam lohna pawh a nei reng reng lo va ni. Ramhuai chuan, Chhangthawp raptu mai ni lovin, nu thinlung tikeh sawma rap hrualtu, nula lawmna chang hre lo i nih hi. Luhlul takin i thil tihsual te i la pawm duh lo zui a, chaw tha i ti nawm nah a, chuvang chuan i thil tih man hmu tura min zui a ngai a ni, tiin Amandai ban chu a la a, meikhu dum chhungah pawt lutin hremhmunah a hruai ta a ni. Hremhmun an thlen chuan ramhuai chuan Amanda-i chu pindan thim takah a hruai a, chutah chuan darthlalang lianpui a awm a ni. Ramhuai chuan Amanda-i hnenah chuan, I thil tihsual te avangin milimah i chan a ngai a ni. He pindanah hian dingin darthlalang a i chungchang miin an sawi i en tur a ni, a ti a. A sawi zawh veleh Amanda-i chu milimah a chantir a. Chumi hnuah intibo zuiin Amanda-i chu pindan thim takah a hnutchhiah ta a ni. Amanda-i chu a che thei lo va, a ke-ah chuan chhangthawp pahnih dah a ni bawk a, hrehawm a ti em em a ni. Chumi hmunah chuan ni tam tak ding tawhin Mi hrang hrangin a chanchin an sawi dan zawng zawng te chu a ngaithla vek a. A chavin a ril pawh a ṭam tawh tak zet a ni. A taksa chu a khawng tlat avangin a ke a chhangthawp la tur pawn kun pawh a kun thei lo va. Hetih lai hian fa anga latu a chhungte leh a nu dik tak te chu an lo mang ang ve hle a. An fanu an zawn kualna lamah chuan an khawpa pakhat Amanda-i chet dan zawng zawng lo hmutu thusawi chu an hre fuh hlauh va. Chu pa chuan, Nula intithu leh chapo tak ka hmu a, chaw tha tinawm nain a pheikhawk a balh a hlauh vang leh a ke khawvawt laka venhim nan chhangthawp rahchhanah a hmang a, chuvangin kha nula kha Pathianin a hrem ta a nih kha, a lo ti a. Amanda-i nu dik tak chuan chung thu te an hriat chuan a fanu chu a khawngaih rual rualin a chet dan at thlak tak avang chuan a ngaihdan a ni lo hle a. Rilru na takin leiah chuan a thu hnawk a, a tap zawih zawih a. Amanda, ngati nge i nu rilru na taka i hliam tak mai le? I nu dik tak hi i mamawh lo a nih chuan kei pawn nang ang hi fanu atan ka mamawh bik lo che, a ti a. An awmdan leh tawng zawng zawng te chu Amandai chuan a tanna pindana darthlalang lian tak atang chuan a lo en ve kiau a. Mi hrang hrangin a chanchin an sawi te leh a nu thusawi ngei an hriat chuan a tap ve ta. Ka nu ka tihpalh a ni, min kalsan suh, tiin che thei si lovin a nu chu a lo ngen ve ngawih ngawih a. Mahse a thusawi te chu a nu te chuan an hre ve thei lo. Chutiang chuan mi hrang hrangin a chanchin an sawi te chu rilru na takin a lo ngaithla vek a. Mahse a rilru tina bertu chu a nu aw a hre thei tawh lo chu a ni. Ni khat chu a nu chu darthlalangah rawn langin a rawn tawng leh ta a. Ngui taka khuma mu chung hian, Amanda, ka fanu khawngaihthlak, ka rilru tina hle mah la, ka kalsan thei lo che a ni, a ti a. A fanuin a aw a hriat theih lohna chhan chu a rilru natna te hre lo se a tih avangin ngawi rengin a lo tuar tlawk tlawk mai a ni. Amanda-i chuan a nu hlimthla darthlalang ami chu biain, Ka nu, i fanu lawmna chang hre lo hi ngaidam hram rawh. I rilru ka tihnat avangin he hremna hi Kumkhua atan tuar ka inhuam e, a lo ti ve a. Amandai nu chuan a fanu chu a ngaihtuah em avangin a tan a tawngtai sak a. Lalpa, ka fanu Amanda-i hi khawngaihin ngaidam hram teh, a hremna chu keiman ka tuar zawk mai ang e, a ti a. Amandai chuan a nu chu a damlo a ni tih a hmu thei a, mahse a nu pui turin tih theih engmah a nei lo. Ding chungin a nu damlo chu a lo en ngawt ngawt a. Inchhirin a tap zawih zawih reng mai a ni. A fanu vangin a nu mittui chu a biangah a luang ngiai ngiai a. Chutah chiah chuan Pathian chu nu hmangaihna tawp chin nei lo chuan a rilru a hneh ve ta. Amandai chu ngaidamin sava varah a chantir ta a ni. Amandai chu puk atanga thlawk chhuak vatin an khuaah a nu hmu turin a thlawk kual thin a. Nitin hian a nu kawngkharah pangpar a hnutchhiah ziah a, mi in chaw atana an pek chhang te chu a chhar fai vek zel a, mahse amah chuan tlem te chauh eiin a bang zawng chu sava dang rilṭam tak tak te chu a sem ve ṭhin a ni. Sava dang ten chhang tui ti taka an ei chu lawm takin a thlir ṭhin a. Chaw hi Pathianin thil siam zawng zawng te tana a thil pek hlu tak a ni tih a hre chhuak tawh a ni. Chaw tinawmna a rahchhana a hmang kha a inthiam lovin a inchhir tak zet a. Thil tha tih belh zel tur leh Pathianin a pek chaw zah turin a intiam mawlh mawlh mai a ni. Chutih lai tak chuan puk chhunga ramhuai kha a hmaah rawn inlar leh thutin a hnenah chuan, Nula, I thil tihsual te siam tha in nun dan tur i hrethiam ta in ka hria. Pathianin ngaihdam che a rem ti a, tunah chuan i nu hnenah i kir leh thei tawh e, a ti a. A sawi zawh ve leh eng hian Amanda-i chu rawn tuamin mihringah a rawn chang leh ta a ni. Amanda-i chu rang takin an inah a tlan haw vat a, a nu chu hlim takin a kuah vawng vawng mai a ni. Chung thil thlen atang chuan Amanda-i pawn a nun dan a thlak danglam a, hausakna leh nawmsakna ringawtah a rilru dah tawh lovin midangte nen inrem taka chen ho a zir zel a. A nu chu uluk leh tha taka enkawl chhunzawm zelin hlim takin A nu nen chuan an cheng dun ta a ni. A tawp ta. He channel a thawnthu te min lo ngaihthlak sak avangin lawmthu kan hrilh a che. I la subscribe lo anih chuan khawngaihin min han subscribe la, tichuan thawnthu dang ngaihnawm tak tak kan rawn dah belh zel dawn nia.